Helai inkhawmpui tura committee kan han thut khan thupui tur hrang hrang rawtna a awm a, chuta rawn tlu ta chu ka lo kal thuai dawn e, pum khatin awm rawh u tih hi a ni. Vawiinah hian thlarau thianghlim awmpuina nasa zawk nen, thil tih theihna sang zawk nena he thuchah hi puan theih ka duh khawp mai a, rilru tawngtaina nena min lo venpui turin mipuite ka han sawm nghal bawk che u a ni. Hetiang hian a hnuai han ṭhawlh thei la, vanah hmangaihna inpumkhatna a lo awm tawh ṭhin a. Amaherawh chu Lucifer-a Setana hel tak avangin van hmunah meuh pawh inpumkhatna tih chhiat a ni a. Pathianin mihringten siama he kan awmna khawvel an siam khan ama anpui a duan leh siam kan nu leh pa hmasa ber te khan nia vangin hmangaihna, Pathian hmangaihna dik tak mai kha an nungchang neih chu ni a. Amaherawh chu dan bawhchhiatna avangin chu nungchang Hmangaih taka nupa tuakte inpumkhat a awm thin a kha. Dan bawhchhiatna avangin Pathian nena a inzawmna nghet tak mai pawh chu tih thenin a lo awm ta a, an nupa inkarah pawh kar sawi tur a lo awm ta tlat mai a. Pathian chuanin Evi leh Adama thlah set atanga ama nungchang rawn tarlan chhoh an tum a, amaherawhchu Bible history kan enin harsatna hrang hrang a awm a ni. Noa tui let Khawvel kum sangkhat zanga chuang an liam meuh chuan khawvelah Pathian duhtun tlem khawp mai. Tui letah chuan mi pariat chauh chhandam tur an awm ta a. Chumi mi thlan bik pariat atang pawh chuan Pathianin bul tan han tum leh mahsela a harsa khawp mai. Tui let hnu reilo teah Babel insang sak niin Pathian dodal zawnga awm chhunzawmna a lo awm leh ta a. Nova thla atanga lo kal chho zelin Abrahama atang khan Pathianin A fate chu khawvela nungchang tarlang turin hmangaihna inpumkhata Pathian thu hlu tak mai zir bik tur a pe a. Mahse, kum sang lian vei meuh chuan Mesia an lo nghah nge pawh kheng bettu an lo ni leh ta a. Pathian chuan a Fapa a rawn tirh hmangin Kohhran a din a. Chu Kohhranah chuan Pathianin a lo tiam tawng ngeiin Pentecost lo thlengin Thlarau Thianghlim ropui takin an chang ta a. Hmangaihna inpumkhatna ropui tak a lo thleng a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amaherawh chu, chu hmangaihna inpumkhatna pawh chu hmangaihna hmasa an lo ban a. Anmahni fel lohna inthlir lovin midang fel lohna an thlir chhunzawm tak avangin Johana pawhin hmangaihna thu chah a rawn ziah nawn a ngai ve leh ta. Chuan chu Pathian Kohhran chu hrilh lawkna in lo sawi ang ngeiin a kal sual ta a. Kohhran dang a la piang lo. Baptist, Presbyterian, Methodist, Lutheran heng Kohhran hrang hrang a la piang lo. Kohhran kal sual avangin hmangaihna inpumkhatna zawng zawng chu a lo chhe ta a, zirtirna dik lo a rawn lut ta a. Tawi zawngin sangkhat zariat 44 a lo thlen chuan Pathianin a Kohhran a rawn din tha leh ta a. Chutah chuan Advent Movement lo awmin Pathianin Seventh Day Adventist Kohhran dinin Pathian thu famkim taka Lal Isua zirtirna doctrine famkim zawk puan chhuahna a lo awm ta a. Chu pawl tlem te a chu Pathianin malsawmin vawiinah hian 20 million chuang lai kan lo ni ta a ni. Kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amah erawh chu Lal Isua Kristan rawngbawlna a tan tirha Jerusalem Temple a thian fai ang tho khan a rawngbâwl tawp dawnah Jerusalem Temple a thian fai leh a. 1944 ah amah duh tak tak tute Great Disappointment Day hmangin kha lungngaihna ni hmang khan Pathianin a fate thlifim a. Baptisma kan chan dawnah Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim an tel ve thin a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming lamin Pastor ten baptisma min chan tir a, Lal Isua nung chauh zui turin, a thu pek ang zel awm turin thu kan tiam a. Amaherawh chu chutiang ang zel a awm lo pawh chu kan awm ve nuk tak avangin Pathianin hun tawp dawnah hian shaking, shifting, sawi ṭilhna a rawn thlen tir leh dawn a, a kohhran a thian fai dawn a, chuta Pathian duh tak tak tute hmang chuan Lalpan chanchin ṭha a hril dawn a. Ngai teh, ka lo kal thuai dawn e, pum khatin awm rawh u, tih hi vawiinah kan zir chian a pawimawh hle a ni. Nizan khan sermon kha tha tak mai in bul kan tan thei kha a lawmawm hle in ka hria. Canada pastor thuchah sawi dan kha a tlang tha reng rawng khawp mai kha tiang kha ka duh zawng ania ka hriat thiam chi ania. Nizan ami kha pahnih khat rawn revise chak deuh ka nei a. Huat nei chungin vanram i thleng dawn lo tih kha ka duh khawp mai. Chuan enge a sawi leh bawk kha? Percentage tlem te te, nitin a hun tlem te te Pathian nena kan hman chuan kan thlarau nun kha nasa zawkin a rawn chak thei a ni a ti. Chuvangin he quotation hi ka rilrua a rawn lang a. A day without God is a useless day. Kan ni hmana hi Pathian tel lova kan hmang a nih chuan useless day, ni tangkai lo a ni zel a nih chu. Nitin Pathian nen hun kan hmang thin em le? Huat nei chungin vanram kan thleng dawn lo tih kha A tha thak thak khawp mai. Thuhriltute pawn thlarau lam ngun hnam tah hriam ver vawr a, thu tlang deuh dawt dawt a kan sawi a hun ta. Fiamthu tlang lawn tak kan hre furin ka ring a. Saw nu, saw pa, saw van ram a kai chuan ka chhuk leh nghal ang tih fiamthu kha in hre tawh ngai em? Ka rilrua rawn awm chu chhuk buai a ngai lo khang tiang ho kha an thleng dawn lo. Amen. Chhuk buai buai a ngai lo, an an thleng chho dawn lo hrim hrim a ni. Pathian thil tum chu a fate hi hmangaihna inpum khat turin Pathianin min duh ang a. Do they not expect to live together in the same heaven? Is Christ divided against himself? Van rama chen ho kan tum a nih si chuan hmangaihna ka inpum khat a ngai. Mosia chungchang ka rilru a rawn lang tlat mai. Mosia kha helai hian keimah pawh inbihfiahna nasa tak min pe a, hmel danglamna tlang a rawn lang. Mosia te Eliza te kha han ngaihtuah ta ila. Mosia chuan hetiang hian a rawngbâwl saka te tân khân hmangaihna nena ṭawngṭai a, a ropui a ni. Hei hi he ṭawngṭaina hi a va ropui em? Amaherawh chu an sual i ngaidam thei ang emaw chu i theih loh zawngin i lehkhabuai lo ziak tawh ata kha mi thai bo turin ka ngen a che, a ti a. A chatuan nunna a rawn thap riap mai tah hian Lal Isua hian i tan leh ka tan a chatuan nunna thapin Calvary Cross a rawn thi a, chu nungchang zia rang tho chu Mosia ah hian kan hmu tlat mai a nih chu. A rawngbâwl saka te kha eng mi zia pu nge Mosia an tih hian a tawngtaina a chham leh a nih chu. Heng mipui ho hi engti nge ka ti a, lung a min den lum hial pawh an duhawm hi tiin Lalpa chu a au a. Thlarau Thianghlim chang leh chang lo hriat theihna chu huat kan neih leh neih loh ah hian a ni. Ka be tawh tawp lo ang tih ang chi te kha in hre ngai em? Eng ang pawn sual se maw? I chungah khan mi hi eng ang pawn rawn sual se? Nang leh kei a tih tur chu Pathian hmangaihna hmanga lo ngaihdam mai kha. Chung ang ti thei lo reng reng chu Lalpan he kohhran atang hian a hnawt chhuak vek dawn. Engtin nge Lalpa zawh nei chuan a tih? He hmangaihna inpumkhatna hi Gospel power, Pathian thil ti theihna puan chhuahna a ni, a ti. Engtikah nge North American Division-a nu ho ti tih te hi a dik dawn? Pa ho ti tih te hi a dik dawn? Kan han awm hrang hlek a, kan han in-comment dan te hi hriat leh chak awm thin em? Vawiinah hian chik taka kan ngaihtuah ngai a, Mosia nungchangah hian Pathian nungchang mawi tak kan hmu a ni. Harsatna tam tak a tawk. Lung a den lum tum tih chu a na mai lo va nia. Kan thin ter tek tak mai. Mi eng emaw deuh hlek a min sawi a. Biak tawh miah loh kan han tum te hi chu. Van lam thlarau a ni lo, helai hrem hmun lam thlarau a ni tih hi i chiang ang u. Lal Isua'n a tawngtaina hi Johana bung 70 a tawngtaina sei tak kan hmu a. Hmangaihna in pumkhat tura min duh dan quality hi a sang khawp mai a. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim van an awm a, chu mite in pumkhatna quality ang chuan lo in pumkhat ve rawh u tih hi Lal Isua tawngtaina chu a ni. A va ropui em! Johana bung 30 ah kan hmuh bawk a chu. Thupek thar ka pek cheu hi in hmangaih ula, kei in ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula. In in hmangaih chuan mi zawng zawng in ka zirtir in ni tih chumi ah chuan an hria ang a ti. Chuan in pumkhat dan tur pawh Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim inkara in pumkhatna ang quality ni ngai a, engtin nge kan tih tak ang le? Chu nungchang mawi tak nei tur chuan kan mamawh chu Thlarau Thianghlim a ni. Mosia nungchang kan thlir a, E, hei chu ka lo nei ve hauh lo mai a, tih hi ka inhmuh chhuah chu a ni a. Mihring hian misual mai kan ni tih kan han inpawm chiah hi a ni. Chhandamtu kan mamawhna min hriattirtu chu. Vawiinah hian fel viau i tum lo ang u, thianghlim viau, that viau i tum lo ang u, misual hlawm awmkhawm kan nia. Amaherawhchu chu Lalpa kan mamawh a ni tih hi i chiang teh ang u. Chu chu zirtir ten an han chian khan Thlarau Thianghlim a lo thleng mai a ni. Lal Isua lo kal kan nghak hlelem. Thalai te u, Lal Isua lo kal kan nghak hlelem. Tlangval te u, nupui neih tum mek te kha nupui ka neih mah lo hi chu lo la kal rih lo sela ti mek te kan awm em? Nula te pawh lo inzawt ta ila. College hi zo phawt ila ti te kan awm em? Isua lo kal a, Isua ringtu dik tak kan nih chuan laklawh awm dawn lo. A nuam em em mai dawn a ni. Kan Bible thianghlim inkhar dan hi a va ropui em? Thupuan bung 22 ah hian ngaite ka lo kal thuai dawn e ti. He lehkhabu hrilh lawkna thu pawm apiang an eng a thawl e. Hun dang zawng aiin mi hrilh lawkna te hi urhsun zawka kan zir hun a ni dawn lawm ni? Ngaite ka lo kal thuai dawn e mitin an thil tiang zelin ka lawmman ka hnenah a awm a. Kan tih theih tam lo mahsela Pathian hminga kan tih theih ang tawk te te kan tih hian lawmman a awm asin. Kan media team te tuman kan tir buai ngai lo. Thahnem ngai em em in hei live theih tur leh a bungrua man to tak tak te rawn chawi khawm rup rup mai te hi Lalpan lawmman pek a chak ngawt in ka ring. Heng thu hriat tirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e. a ti a. Johana khan engtin a ti? Amen, lo kal ta che Lalpa Isu, a ti. Johana dinhmun tur kha kan ngaihtuah ngai em? Zirtirte zinga naupang ber a ni a, a rawngbawlpui zawng zawng ten thi vek tawh a, sakawlh tih duh dan avangin Patmos thliar karah khawhar takin a awm a. Lal Isua lah chu a awm ngheng a, a lo belh thin a nia. Chu chu inlar nan hmu ta ka lo kal thuai dawn e tia Johana khan Amen lo kal thuai ta che a tih thinlung tur hi vawiinah hian kan chhut thiam em aw ka ti. Lal Isua lo kal hi kan nghak hlel em le? Amah nena inkungkaihna inzawmna nung kan neih chuan kan nghak hlel ngei ang le. Rorelna pawimawh tak tunah hian vanah neih mek a ni a, i chungchang ka chungchang bihfiah hun a awm dawn. Vanah hian thubuai, case, chin fel tur nei vek kan ni a, a inching fel tawh em? Beram no nunna lehkhabua hming chuang lo zawng zawng chuan sakawlh kan teh hi a nung an zui vek dawn a ti a ni kan Bible chuan. Seven day ni mah la i zui tho tho dawn. Chhandam fate zingah kan tel dawn lawm ni? Vawiinah hian Amen lo kal ta che Lalpa Isu kan tih theih hma a lo thleng tura chu Kohhranah hian inpumkhatna dik taka thlen a ngai a ni. Tuten emaw midang chungchang dik lohna i hnen a rawn sawi a nih chuan, E, a ni tak chu i tawngtai pui ang hmiang, tawngtai pui an ngai ve aniang tih te hi a remedy, a damdawi chu ni dawn lawm ni? Lo rel pui chhunzawm chiam chiam chi ni lo. Engtin an tih kha thenkhat hi chu rail station ang deuh kan ni an tia. Rel char char mai a ni, mi relna station. Lalpa zawlnei chuan engtin a tih? Heng mi sawi chhiatna te hi a sawi chhe tu tan phei chuan an chhe double a ni ti tawp mai. Lo ngaithlatu pawh an chhia a ni tho ti. Kan beng te hi midang dik lohna a antenna hi a tun hru zel chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Mi dik lo te te awm khawm, mi fel lo te te awm khawm kan ni. Lal Isua lo kal a chak tawh a. Society a buaina tur te, sakhua buaina lo thleng tur te, politics a buaina lo thleng tur te, sik leh sa buaina lo thleng tur te Lal Isua'n a hmu lawk vek, a sawi lawk vek a ni. Chulaiah chuan kan hriat tur atana pawimawh tak chu khawvelah hian Lal Isua lo kal dawnah inpumkhatna chi hnih kan hmu dawn. A pakhat chu sakawlh leh a hnung zuitute inpumkhatna. A tawngkam dangah chuan Setana leh a hnung zuitute inkarah inpumkhatna a awm dawn a. Heng chhiatna chi hrang hrang, natural calamities, khawmualah leh tuipuiah leh van boruakah te pawh chhiatna a rawn thleng chho zel dawn a. Heng chhiatna lo thleng mek te hi chhuan lamin Pathian chibai bukna dik lovah min hruai lun tum dawn a. Chumi hmang chuan inpumkhatna a rawn siam mek a ni. Ecumenical Movement. Mahni kan Chief Minister ina helai a thu rawn sawi pawh kha a tawng vai ve deuh tlat. Zpm ka ni lova, Congress ka ni lova, mnf ka ni lova, lei leh van politics khel mek ka ni. Enge a rawn sawi? Kohhran doctrine hian kan inzawmkhawmna hi dal suh se a rawn tih kha kei chu helai hi a vit ngaih ngaih mai. Enge tuna Setana leh a hnungzuituten an puan mek a chu? Unity is divine, division is diabolic an ti. Inpumkhatna duhna hi van lam chhuak a ni a, division inthen derhna ang chi hi chu Satan atanga chhuak a ni a ti a. He doctrine pawh sawi tawh lova sakhua zawng zawng inpumkhatna tel duh lo ho zawnga hi misualah min chhuah dawn. Chuvang chuan enge kan inpumkhatna tura chu Pathian thu zel a ni ngai a ni. Chhuan lam rang rang a rawn siam ve dawn. Global warming te, climate change te, America ramah chhiatna chi hrang hrang hei a lo thleng mek a, kan fate hi Sunday nia biakin kalna chang an hre lo, cinema hall te i khar ang u, zu dawr te i khar ang u an ti, hei an ti chho mek, an inpumkhat chho mek a ni. Lal Isua a lo kal thuai dawn a, inbuatsaih ang u miang, vanram kai hi duh em? Vanram kai dan awl deuh ka hriat fiah chu kan thinlung hlan mai hi ni. Engmaw kan hlan tur chu thinlung bawlhhlawh thianghlim lo, thlarau thianghlim silfai tur hlan mai hi a ni. Vawiinah hian duhthlanna fel tak kan siam a ngai a ni. Krista hun laia mihringte rilru a bumna nasa ber chu thutak hriatna hi felna a tlinga ngaihna hi a ni. Seventh-day Adventist ten hei kan hriat chian a ngai khawp. Thu tak i hria, thu dik i hria, i hriat avang ringawt khan i la fel lo. Thu dik, thu tak i hriat ka hriat hi kan nunah a in apply a ngai a ni. Ka in bihfui fe vo thin. Pathian thu tha tak tak te khan han khawn khawm a, a va tha em, hei chu ka va sawi chak em. Ngaihdamna chungchang te, hmangaihna chungchang te sawi chak tak tak te ka nei thin. Mahse, ka nunah hmuh tur awm em tih kha ka in bihfia ngai tlat thuriltute pawh. Tunah pawh a thinlunga midangte huatna pai chu tualthattu kawng zawh turin a pen chhuak mek tihna a ni a, a thil hlante chu Pathian tan tenawm a ni. Midang huatna neite vanram an thleng dawn lo, a va pawi em? Pathian atanga tih hran kan a nih khan enge lo thleng? Thimna leh chapona lo thleng a. Chutah chuan mihringa a nghawng chu engmaw? We are constantly seeking to elevate ourselves. Dan bawhchhiatna lo thlen vela mihring ina kan han tum chho tak ber chu mahni inchawi kan, inchawi mawi, indah ropui hi a ni. Ropui chak lo kan awm em vawiin ah hian ban i phar teh ang. Ropui kan chak a ni lawm ni? Ropuina tak tak chu kan ropui tum dan hi thlak danglam a ngai ni. Paradigm shift a ngai, thlak danglam dawr a ngai. We forget that lowliness of mind is power a ti. Engmaw kan theihnghilh chu? Thinlunga inngaitlawm tak niam taka kan awm zawk a hi kan ropuina leh thil tih theihna zawk chu a ni ti. Chapona lo awmin mualphona lo awm thin a. Amara chu dan bawlchhiat nu a piang vek an nih avangin inchawimawi kan chak thin. Chu chuan Kohhranah nghawng a nei thin a ni. Engvangin nge inpumkhatna Kohhranah a awm loh thin tih zawhna te kha ka rilru a rawn lang a. Engvang nge niang? Keimahni sualna ngei hi kan pawm loh vang a ni tih hi a chhanna ka rilru a rawn lang chu a ni. Zirtir te kha tunge ropui ber ang tih a inhnial a, hmangaihna inpumkhatna an nei lo. Engtikah nge inpumkhat tak? Keimah thiam lo a ni, ka sual a ni an tiah chiah khan hmangaihna inpumkhatna a lo thleng a, Pentecost a lo thleng a nih chu. Kan dinhmuna hi kan inhriat chian a ngai a, mahni sualna pawm duh lova midang sualna an buaipui chhung kha chuan Thlarau Thianghlim thil pek an dawng thei lo. Midang sualna kan buaipui na chhan a chum aw. Kan sualna avangin chhandamtu hi na taka hliamin a awm a, Kraws ah a thi hial a ni tih hi kan la hmuh chian loh vang a ni. Midang sualna i la sawi la sawi chuan i sualna avangin chhandamtu kha Kraws ah a thi ni tih kha i la hmu ve lo. Kalvari kha tarmit fiah zawk a, i thlir ka thlir a ngai tihna a ni. Tiang hian ziaktu pakhat chuan a ziak a, Pathian chuan hmangaihna tawp lovin min hmangaih a, Lal Isua Krista hi helaiah hian chair ah hian lo thu ta ang se la, kha kha han sawi chhia la, chil ten chhak la, han nek vel mah la, nangmah hmangaihna che kha a danglam chuang lo a ti. Chutiang khawpa min hmangaihtu kan tana thi a hi kan hmuh ve tawh chuan maw? Midang sualna kan buaipui thei tawh dawn lo a ni. Engvangin nge itsikna leh duhamna te kan neih thin? A chhanna hetiang hian ka thinlung a rawn lang a. Itsikna te, duhamna te, mahni hmasialna te kan neihna chhana chu Pathian ropuina leh hausakna thil tih theihna kan la hriat thiam loh vang a ni. Seventh Day Adventist te hian kan worship Pathian chibai kan buk a hi tunge a nih kan hriat a ngai a. Sabbath ni ah khawvel mi tam zawk ina chawlhna an hman ve ngai lova, chawlhni, chawlhni dik ah Pathian chibai kan buk a enge a chhan chu van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chibai kan buk a. A siamtu nih chuan a ta vek a ni a, leilung leh chhung awm zawng zawng hi keimah ta a ni ti Pathian chuan. Chumi chibai kan buk chuan nang leh kei hi mi hausa tak a ni tih hi kan hriat chian lo vang lawm, kan lo in it sik thin, kan lo duam thin. A Mizo thawnthu anga sawi dawn chuan belte phai thei lo nei vek kan ni Pathian chibai buktu dik tak te chuan belte phai thei lo kan nei vek a ni. Amen. Mipui sanga hrai te khan a chiang a ni lawm ni. Mipa naupang te khan a neih chhun ama lunch tur a pai ve kha chhangper panga leh sangha pahnih a rawn hlan a. Zirtirte phei chuan engmah ang kutah pek tur an nei lo va. Khati chung khan nangmah nin ei tur pe ro ti. Vante leite tuifinriat a siamtu hi chibai kan buk a ni a. Thil ho te te a kan inpek loh avang leh kan ui kawm avangin kohhranah buaina a chhuak ve thin a nia, ka sawi dik em? In pumpekna sang zawk, thil phalna sang zawk awm tak sela kohhrana buaina tam tak hi a tawp ngei ang le. Nangmahni nei tur pe ru tia. A awmzia chuan Pathian hian ama program a keimahni pocket atanga chhuak tur te kan thei ang ang hi rawngbawlna hrang hrangah te kan pe phal a nih chuan malsawmna hi a ngah lutuk tih hi Bible ah hei chauh lo pawh hi hmuh tur a va tam em. Chu chu ni, Pathianin min kawhhmuh duh chu. Ropui ber nih an inchuh chhung kha chuan ropuina tak tak an la chang thei lo. Midang sual nan thlir tlat chhung kha chuan an sualna in hmu thiam thei tlat lo. Testimony volume pariatna chuan heng tiang hian a sawi a, Hmangaihna in pum khatin ro an bawl a ropui em em mai mahse hmangaihna hmasa a lo dai a, mahni fel lohna thlir loin midang fel lohna an thlir a, chuta pawi ta em em mai chu an mahnia fel lohna awm kha an hmu thei ta lova, an mit a del ta a ni, a ti. Unau duh tak te u, kan Pathian biak hi ropui a, ni ruk chhungin lei leh van a siam zo vek thei a, hei hi kan nun in nghahna a nih tawh chuan engmah hlauh tur kan nei lo. Amen. Vawiinah hian Seventh Day Adventist Kohhran ni si, Sabbath darkar a hna thawk te kan awm em? Sawifiah vak tum a ngai lo va, hna dang i zawng ang u. Mahnia ka mihmuh pakhat chu e, Sabbath darkar ah ka thawk a ti a, e, Sunday law pawh a ngai tawh chuang lo nih chu, fiahna dang a ngai tawh chuang lo, i tlu sa der a nih chu, bansan vat rawh tih kha ka hrilh tawp mai. Min huat i pawn min huat mai kha ngai a, hmangaihna vang a nih tlat avangin. Kan tu leh fa te he lei lam la hausakna zawnga van te, lei te, tui finriat te, tui hna te siamtu chibai buk theihnghilh thaka business ti te kan awm a nih chuan heng hian kohhranah a tha lo zawnga nghawng chhiatna a thlen theih avangin bansan turin i fuih ang u tih hi vawiina Pathian hming a ka inngenna chu a ni. Eng kohhran nge kan ni kha? Laodikei kohhran kan nia. Laodikei kohhran kha Pathianin min zilh hau a nih kha maw? Hausa kan inngai a, mi rethei pachhia kan ni sia. Pathian zilh hau kohhran hunah khami generation time period ah khan kan awm a. He thlarau lam a kan retheihna hi tihdam theih piah lam ni ta ang sela, Pathianin rangkachak mai tih thianghlimna hi min offer lo vang a ti a ni. Aw, thlarau lama pachhia Laodikei kohhran dinhmun a awm ah hi Pathianin min la tidam thei a nih chu. Amen. Thlarau lama kan mit delhna hi tihdam theih piah lam ni tang sela, Pathianin mitna hlo min rawn la vang a ti leh bawk a. Thlarau lama kan saruakna hi beisei bo ni tawh tang sela, puan var min sintir turin Pathianin a sawi la vang a ti. Enge puan var chu? Hei, kan sualna, kan tlin lohna, midang kan itsikna, kan elrelna, thu vei vir thiam deuh te kan nih chuan khang zawng zawng kha Lal Isua Krista felna puan var a thlak vek tur a ni. Chhungkua, Kohhranah, unau inkarah khatiang tawk kha kan lo awm e. Tunlaiah Pathian hmangaihna chungchang te an kai lek mek a. Pathian ina keimah ina ka hmangaih ang che hian lo inhmangaih ro tih te kha thil theih lo a ni a rawn ti mek a ni. Mahse, he keimahni duhzawnga hi Pathian duhzawng nen a han inzawm chiah khan it becomes omnipotent, all powerful tihna a ni, omnipotent chu engkim ti thei a lo ni thin a nih chu. Engtin maw thil tih theihna kan chan dan tura chu i duhzawng, ka duhzawng, Pathian duhzawng nena kan zawm chiah khan Pathian thil tih theihna kha kan va tawng baw ta thin a nih chu. Pathianin duhthlanna sang ber min phut a ni. Whatever is to be done at his command may be accomplished in his strength, all his biddings are enablings. Pathian ina thupek min pek reng reng hian, Keiin ka hmangaih ang che hian lo inhmangaih rawh u, kei leh ka Pa kan inpumkhat ang hian lo inpumkhat rawh u a ti a, thupek reng rengah hian eng nge thil tih theihna, power, a tel nghal zel a ni. Amen. Hetiang hian kan hrilhfiah ang, Pathian duh zawng ti tura i thinlung taka Lalpa i thu ang zelin tia duhthlanna i siam chiah khan Pathianin a thu awih theihna tura thil tih theihna a rawn pe zel dawn che a ni. Hei ropui lutuk a ni. Loving your neighbor as yourself. Kan veng te pawh keimahni kan hmangaih ang kan hmangaih a ngai a. An kai leh kan ting an tih kha. Ka veng te ka thenawm pa keimah ang chian an tinga ka hmangaih thei ang. In ka sak chuan hetah in pakhat ka sak sak ve dawn tihna a ni an ti a. A bawp lawkin Pathian thun la thin a ni. Mahse Lali chuan nangmah in hmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih kha thupek a pe a ni. Chu chu Bible ah a tih dikna kan hmu em? Hetiang hian a inziak a ni Samuel-ah chuan Jonathana nunna leh Davida nunna chu lo insawm ta chiah mai a. Tichuan, Jonathana chuan ama nunna a hmangaih ang chiahin a hmangaih ta a. Amen. Tunge Jonathana chu? Lal fapa a ni. Lal fapa chu a pa a lal loh hunah pawh lal chhunzawm tur a ni. Mahse, ama nunna angin Davida kha hmangaih avangin Davida kha Pathianin hriak a thih tir hrih a, a lo lal tur kha it chingna a nei lo reng reng. A pawm thlawp mai ni. Kohhranah engvangin nge buaina lo chhuah thin? Pathian ruat lo, Pathian thlarau hruai lo, mihring taka hotu nih tumna te hian Kohhranah buaina a chawk chhuak fo thin. Pathianin a dah che chuanin i awm mai ang lo, buaipui chiam a ngai lo, inthlan dawnah te eng eng emaw lo ti a ngai lo, kan lo ti palh a nih chuan i sim nghal ang u heng te hi. A va ropui em? Bible chhung ngei pawh in tinge ziah kha lal duh avangin mahni unau te pawh an that rep rep mai. Lal hi kan va duh em? Hetiang hian Pathianin ka thinlungah thu a rawn sawi. Hotu nih hi tam takin kan duh a, mahse thlarau lam hruaitu nih chu kan peih leh chuang si lo vang. A dik em? Kohhranah pawh hian hotu nih chu kan duh lawm, thlarau lam hruaitu nih kan duh em? Kan inbihfiah ngai nei keini rawngbawltute pawh. A lehlin pakhat hi ka duh khawp mai a, Jonathana nunna leh Davida nunna chu a insuih zawm a. Jonathana chuan amah a inhmangaih tlukin ani chu a hmangaih ta a. Lal Isua'n, Nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hi kan Bible-ah hian Thlarau Thianghlim awmpuina changtuten an lo ti dik tawh a, i nuna dik ve dawn em tih hi vawiinah Pathian hminga ka inzawhna leh inchohna chu a ni. A dik ve dawn em? A dik ve theihna chu Thlarau Thianghlim dawng tura indah zalen, inbun ruah mai kha a ni. Davida chungchang tawi tawiin han comment leh bawk ila. A dulam pukah lal hlauin tlan chhia a rawn bel a, harsatna karah khan an nei ang ang te, sil leh fen ei leh in te an in share a, hmangaihna in a inpum khat a nih chu. Chutia a dulam puka Dinhmun hlauhthawnawm tak an awm laia Davida hla phuah chu Psalm 33 na ngai teh. Unaute in ngeih dial dial a awm khawm i a va thain a va nuam em? Lu a hriak hlu tak, khabe hmul a luang thla, Arona khabe hmul ngei a luang thla a, a kawr fual hmawr a luang thla ang kha a ni. Harmon dai fim Zion tlangtea tla thin ang hi a ni. Chutah chuan Lalpan malsawmna thu a pe a, kumkhua a nunna tur chu Pathianin a thu malsawm rawh se. Unau duh tak, Pathian hmangaihna ka inpumkhatna hi maw kumkhua a nunna tur a lo ni a nih chu a va ropui em. Davida te lal hla va tlan chhia a, refugee a an tlan chhiat laia hmangaihna inpumkhat ang tho khan kan hma lawkah hian Pathian fate, Pathian thupek zawmtute chuan harsatna kan tawk leh dawn a. Chuti hunah chuan Pathian fate hmangaihna in kan inpumkhat leh dawn, ramhnuaia kan tlan hun te a thleng dawn, khawpui lian kan chhuah hun te a thleng dawn, tuna company a hna kan thawh tam tak te hi kan thawh theih loh hun a thleng dawn a. Chutah chuan hmangaihna inpumkhatna dik tak a lo thleng dawn a, mahse chuta hmangaihna inpumkhat tur te chu tunah hian bul kan lo tan a ngai a ni. Tun kar maiah te pawh Sabbath nia hna thawh lohna turin company hotute lehkha thawn tur ka ziah ngai. Heng hi rei tak kan ziah theih loh hun kan ziak thei lo thuai tawh dawn a ni. Vawiinah hian kan inbihfiah ngai a, Lalpa Zawlneiin Testimony Volume pariatna tiang hian min fuih a. Setana hian he Lal Isua puanzar hnuaia ding mek te hi an inhuat trim threm chhung chuanin We have nothing to fear, engmah hlauh tur kan nei lo. Well they spend more strength fighting one another than in warfare with my force. An mahni leh mahni inchuk leh intibuai tura hun an man chhungi chuan keimahni min do lo avangin engmah hlauh tur kan nei lo tia sawi theihna turin Setana hi chance i pe lo ang u ti a ni. Unau duh tak, tiang hian an khar chho dawn ta ila. Khawvel mite chu zirtirna dik lo hmang te, sik leh sa, climate change tih te, global warming, khawvela chhiatna chi hrang hrang te chhuan lamin sakhaw dik lo Roman Catholic umbrella hnuaiah a inkhaikhawm mek a. Chu chu sakal dang lei atanga lo chhuak USA nen hian an tang rual dawn a. Heng mite inkhaikhawmna hi Pathian Thlarau Thianghlim nen a nih loh avangin an duh loh zawng awm te chu min vuak hlum te an duh dawn a. Min tih hlum te an duh dawn a. Amaherawh chu kawng leh lamah Lal Isua thu awia Isua zirtirte chu Pathian Thlarau Thianghlim pawl nasangin hmangaihna in a inpum khat ang a, chung chu he khawvel tawpah hian an inhmachhan dawn a ni. Khawi lamah ngei tan dawn le? Union brings strength, disunion weakness. Inpumkhatna hian chakna min pe a, inpumkhat lohna chuan chak lohna a rawn thlen tir a ni. Pathian chuan a mite-ah danglamna thleng turin a duh a. Sawi nawn leng aw, huat nei chungin vanram i thleng dawn lova, huat i lo la nei fo a nih chuan eng ang pawhin thiam lo mahsela mi huat nei a thiang lova. Hmangaihna ka inpumkhat nei he hun hnungah hian kan himna awm chhun a ni tih hi Lalpan a zawl nei hmanga puan chhuah chu a ni. Lal Isua'n lei leh vanah ro a rel tawh dawn a, amah hi kan nun innghahna a ni em? Lal Isua lo kal thuai tawh dawn a. Sabbath Sunday chungchangah hian Pathian fa dik tak te leh Setana nung zuitute thliar hran a ni dawn a. Amaherawhchu chu Sabbath nia inkhawm ve vo vo ringawt kha a ni lo va. In order to keep the Sabbath holy, men must themselves be holy. Thlarau Thianghlim, Pawl Thianghlim nei chan chauhin Sabbath hi i serh thianghlim thei chauh a ni. Thupuan bung 14 chang sareh khan hengtiang hian a sawi a, Vante lei te tui finriat te siamtu chibai buk turin min sawm a, hetah hian kan inpum khat a tul a, Pathianin mal a sawm, a serh a tih thianghlimah hian hmangaihna inpum khat a, Pathian fate kan luan khawm a ngai a, Pathian thupek dang zawng zawng te nen chuan Dragon, sakawlh, zawlnei derka te tangrualin Babulon chuan khawvel a khaikhawm mek bawk a, Babulon tlawm final na tur Lalpa zawn nei chuan tiang hian a lo puang chhuak a, thupuan bung 18 ah. Chung hnuah chuan van tirhko dang thu neihna nasa tak neiin van ata a lo chhuk a hmu a, a ropuina in lei chu en ta vek a ti. Hemi dawt chiah sawi chu ropuina in lei en tak vek avang khanin Babulon tlawm thuin a chhunzawm a ni. Midang huat neih hian entinge Johana ziak kha ka rawn chhiar vek hman tawh lo va, entinge sawi kha eng a awm lo, thim ah kal a, a kal kawng pawh hre lo. Huatna nei chung chuan khawvel en chhuaktute zingah kan tel thei lo va. Chuvang chuan Krista hmangaihna kan thinlungah leih buak a nih theihna turin inngaitlawmin Pathian hmaah kan ṭhingṭhi dawn lawm ni. Babulon khaw ropui chu a tlawm ta, a tlawm ta, ramhuai te awmna leh thlarau bawlhhlawh tinreng kulh bing leh sava bawlhhlawh tenawm tinreng kulh bing a lo ni ta. Khawvel Babulon sawrkar ropui tak leh zirtirna dik lo heng lian tak tak te hi Pathian fate hmangaihna ka inpum khat a, kan en chhuah tur anga khawvel kan en chhuah chuan Babulon hi a tlawm final dawn a ni tih hi thupuana kan hmuh chu a ni. Chuvangin ka mite u, a sualna te in tel lohna tur leh a hremna te in hmuh ve lohna turin a chhung ata lo chhuak rawh u ti. Pathian hian misualte hrem tawh dawn a, min hrem ve duh lo, lo chhuak rawh u le tiin hmangaih takin. min ko a ni. Vawiinah hian Pathian duh loh zawng tih mek i nei em? Pathian hnenah inhlan ang che. Khawvel en chhuak turin he vantirhkoh pathum thuchah puang tur hian thalaite leh nu leh pate pawh kan zavaiin Pathianin min ko a. He Thlarau Thianghlim Pathian ina a Fapa kaltlanga min pek a hi, he thil pek hi eng thil dang mahin a khum thei lova, he thil pekah hian thil pek dang zawng zawng a kim vek a, Pathianin a thil thlawn pek ropui tak min pek a chu. Sual sima kan lo pian herna turin, conversion turin Thlarau in hna thawk thei a, engmaw thawh tel leh thei chu keimahnia enna a rawn pe leh thei a, chuan a dawt leh chu engmaw sanctifying power, kan thinlung bawlhhlawh hi a rawn ti thianghlim thei a ni. Kan inngaihtuah tura chu he vantirhkoh pathum thuchah puan zawh dawnah hian hun hunung tak zet a kan awm avangin, hun hunung tak zetah kan awm a ni tih hriain kan inpumkhatna tur chhana hi kan inpumkhat lohna tur chhan aiin a ropui zawk a. North American Division-a awmte Seventh-day Adventist te hi Zohnahthlakah a thleng hmasa ber kan ni. Heta tunah chuan Maryland-ah te, North Carolina, Iowa, Indiana state hrang hrang ah kan awm darh ta. Vawiinah hian Pathian minga ka inzawhna leh ka inchona chu hei ni. Hmangaihna inpumkhatin kan nei ang ang te pawh ui lovin rawngbâwl nan lo hmang thin ta ila. Seventh-day Adventist Kohhran North American Division-a awm a hi hei aiin a lian angem tih hi vawiina ka inzawhna chu a ni. Vawiinah hian Pathian hmaah thupha kan chawi dawn lawm ni. Mahni Kohhran lawina theuhah te pawh huat riau, duh lo riau nei te kan awm em? Palai te, hmeicheu te pawh kan fimkhur a ngai. Vawiinah hian inhlanna urhsun tak mai han siam ka duh a. Kan thut hmun theuh tang khan he inpumkhatna tel duh kan awm a nih chuan Pathian min kan sawm ang a. Pastor Lalrokima kha khawngaihin lo chhuak sela, tawngtaina in min rawn nem ngheh sak sela. Pathian fate hi hmangaihna inpumkhatna kan inpumkhat A ngai ta a. He inpumkhatna tichhe theitu apiang chu huai takin i do zel ang u. Kan do tur tak zawka chu Setana zawk a ni, kan unau te ni lo, kan unau nu, kan unau pa te ni lo. Tunah hian hmangaihna inpumkhat turin tawngtaina tam zawk hlan ka duh a, midang duh loh zawng huat zawng ka lo sawi a nih pawhin ngaihdam ka dil dawn a ni tih thinlung nena inhlan thar duh te kan awm a nih chuan kan thut hmun atangin kan lo ding dawn nia. Kan Pa vana mi, mitling lo leh fel lo te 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 i hmaah kan lo kal khawm a, Lalpa min en la hei, kan hun kal tawhah te tih sual te tih dik loh te kan lo nei tawh thin a. Mahse vawiinah hian Lalpa i fate kan ni angin leh Isua a lo kal dawn tawh vangin in pum khat a inngaidam tawn a rawngbawl a tul zia te Kan ngaithla a, chutiang tur chuan Lalpa tunah hian duhthlanna keini i fa chak lo te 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 hian kan han siam a, inpum khat thei turin Lalpa Thlarau Thianghlimin min thuam ang che. Amen. Lalpa, i tirhkoh i chhiahhlawh thahnem ngai taka thawk thin tirhkoh Paulan Efesi khua mite hnenah khan khakna te la bo ula, insawisel tawnna te la bo ula, In Pa vana miin Krista Isua a ngaidam cheu angin in ngaidam tawn rawh u, a ti ang khan, he Krista hmangaihna Lalpa hrechianga Krista ngaihdamna vang chauh ta la Lalpa, keimahni a khakna awm te hi lak bo a awm a, Kristan min ngaidam a lawm e, Kristan ka sual hi min ngaidam a chutiang chiah chuan midang hi ngaidam ve turin min lo beisei ni tia Lalpa vawiinah hian kan hun kal tawh a, kan rilru inmil lohna te, kan ngaihdan lo in an lo avanga, Mihring leh mihring inkara Lalpa harsatna lo awm thin te, inngeih lohna lo awm thin te leh inthenna te pawh ni ang chung zawng zawng chu. Vawiinah hian Lalpa Krista hmangaihna chhuang chunga ka inngaihdam tawn theihna turin hinah kan rawn hlan e. Khawngaih takin Lalpa vawiinah hian mahni indah tha a Krista hmangaihna chhuanga ka mihring puite, ka kohhran member puite, tun hma ka lo huat ngawih ngawih thin te Lalpa khawngaih takin min lak kian sak la, Kristan min hmangaih angin an ni hmangaih ve kan duh ni tia Lalpa tun hunah hian kan inhlan tharna i awmzia rawn nei a, i kaihhruaina kan chan theihna turin Lalpa kan rawn inhlan nawn e. He kohhran hi inngaihdam tawnna tel lo chuan a kal theih dawn lo, khawngaih takin Lalpa kan zavai hian Inngaidam tawn a, hmalam hunah Lalpa Vantirhkoh pathum thu cha puanga he khawvel tawp dawnah hian keini rawngbawltute pawh kan zavai mai a thukhat vua Lalpa hmasawn a, Kohhran member te pawh inngaidam tawn a hmasawn a, he chanchin tha hi kan puan theihna turin min pui ang che. Lalpa tunah hian i hmaah kan lo ding a, inpumkhat kan duh zia te, inngaihdam tawn kan duh zia te a rawn lang e. He khawngaih takin rimtuiah min lo pawm sak ang che. Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen.